an tumram chu an thleng ta a Justin a chen na in ni an hriat chu panin an mani hmuakin nu pakhat aron chuka jenjeni chuan Justin a hmu kan du a ama hi a omem le a fati fata ma se chunu nen chuan an tong anin man tamia lo mai chunu chuan English a man lo wangin tong anin che thiam ta reng reng lova chuti lai chuan tlangwal pakhat ron kalin chunu chuan ami khwalte pahni chu lo ko hmu ve wata chu tlangwal nen chuan inbia in Justin hmutura ron kal an ni thu te chu an shila chu tlangwal chuan Justin chu helai hmuna chenga ni lo thu le an man hi lo hmuak tunu fapa nen Justin chu thian thatak an ni thu te soin a fapa thi nu a Justin chuan kumtin a thian pa nu chu tlo in aron kal thin thu alo shila reivak lo chu helai hmuna hian a om renga azin chuak le man che che ani ti in a shila boshu chuan a omnai sha MT zotin chu tlangwal chuan a hriat lo thu in a changa beidong takalet le in hotela an luta jenjini chuan receptionist nena chuan room pahni an du ti shilin rangzitin boshu chuan nilo room pakhat kan du alo ti fata jenjini chuan angai lo room pahni angai aron ti le a receptionist chuan room pahni chu abuk sakta a boshu room tura chuan lutin jenjini chuan athuam no te da fel sakin engkim ati fel sak veka boshu chu hadam takin khuma alet topa zanlama chuan hotel kotkaya chuan shomak pui pui en tura om reng boka mi pakhat chuan boshu mazona chuan atiang alhlua hlua chu hanwai virkwal vela boshu chuan mei a hlauna chu a hne theile ta don tlat lo a omdana chuan jenjini chuan shethiamin mei chu ti top turin alo shil wata an kal santa a boshu chuan mei a hlau tlat thin chu she omati thu le doi zep thlaka ti in za thlaka ti zate chu asoya jenjani chuan inu khan I himnan mei kha hlau lovin a chan him che a nangpon I hmanga em chan nan chuan engtika emo mei I hlauna chu I hne hun ala omve mai thei sin ti in a changa atuka chuan room service chuan doorbell ron metin anwa hon chuan Mr Justin an Mr Zengbo shuron kal huna hei hi elo pedon nia min ti a ti in envelope aron pe a boshuan han hon chuan lekha a chuan aron let le don thu le alo let le huna in mutur somna alawin ziaka pen drive po omtelin boshu chuan ka practice turata na ron dan ya ngai thla ila ti in phur zetin an luta an ngai thata a ma se chu music chu boshu be sei lo lam dai ni in adu thu sam ani talo anwal ruya jenjini chuan ngai thanon le la film takin ngai to ro ti in a chhasana hotela hanti kwalvel chuan jiri nen anin muhlola jirui chuan global singing contest tel tura ron kalve thawani thu soin chuti lai chuan shawa ni na ron zom ve hala jenjini le shawa ni chuan jirui chu kalsanin an chian du in kar soin an ti ti duna jengbo shu ron lang le in jirui nen anin mufu ve che boka boshu chuan mu che kalawin be sei leinem engti turin ngei lo kalti in tuilo zetina bia a jirui chuan contest tel tur ron kalani thu soin azai masak ber truma concert ta chan sape ka changa tun din mun thleng the ni thu soin lom thu ashila tun truma chuan keima theina tang lew lewin ne na ka chang ve to ang ati zui ngal boka boshu chuan eilo mel zetin eng theina nge inei ve a I inrin tok swal lawange athlang tu turin ni lawania alo tingala jirui chuan jenjani ron zong ani chuan shawani ne nanin zuya ankal na ero ka shelo ti in akal sana boshu o ma chuan a han su her sok zuya taxi driver ron langin a thian ti ho nen ti ti in an ron langa chu driver chuan asana ka mu tang khan a hausa ni ti ka she thiam ngal kan ti mai don em ni ti in a thian te chuan he thil hi kan ti chuan taxi khal kan ngai to bik nang ti ila ni mai lom ti in thu an ti thlu a atuka chuan boshu chu in siam sok soka azung bun an siam zo thar che chu la chhuakin voin hini poimo takani ti in lim takin zungbun chu akin a chhuaka jenjini chuan po na alo ngaka akal na tur alo zota boshu chuan minzui la ishema yang ti in anin zui chhuaka longa te chuangin sap nula ho te chuan boshu chu Chinese idol ni ti sha in tha lak puin jenjini chu an nek chuak ta daya jenjini chu long noi lama a chuk ta ngala boshu chuan zui thlave in ngati nge chuk daya ti na zubia a jenjini chuan bidangan tam ema wanga ha dama du thu soin boshu chuan anuam zok dai ni hi ti in jenjini kuta chuan awa wana jenjini po chuan alo nar big lem lo longa tang chuan chukin
puk lian le nal em maya an luta jenjini po chuan kum sang khat lai liam hnuwa po a thei ngil thei arin lo thu te soi ve a bo shu chuan chumi hmuna lung om te chu kum makta duai tam tak liam to hnuwa leya in phum to an lai chua ani thu te soin tu nang hun hi keipon ka nga hlel na rei to a achan chu ti tak zetin he thil li pek che ka du wa ga ni ti in zungbun chu a phor chuak ta hlol mai jenjini chuan makti in soitur po shelovin a en ringota jenjini hne na chuan he zungbun hi ta na ka design ani a kanu in min ro chun lunglu blue fame manga siam ani min kol sakla ka du ani ati a jenjini chuan ipek tur ni lawi pek pal hlau I hlau lawami nakina in chir le siange chu tiang te chu tu na ishe chiang ngo tem ni ti in alangam talawa bo shu chuan ima a zungbun om to a kha thu zong ka soi chung pu in engtin nge ila hnar theya ti in bun lui tir tum chuan anin chu ta a anin po boina lama zungbun chu aper no la a hnuaya lia chuan atla ta hlau mai jenjeni poi te tuk chuan ka tum reng ani lawanya ka ti pal lutuk ati mol mola bo shu chuan apoilo pathianin min pui lawani chuan zungbun kha abawanga kumkhwa om dun turpo kan ni lo ti na ni ma na ma se apoilo min pom huna ka zonga ka mule thawang kalang ti in an ho a mutura anin kalsan lai po in tongkam khat ma in anin belawa an ruma ve chuan khuma mu in an ngai to let venga bo shu chuan ka mangai ka tong ve chau che a om dun tura duan kan lani lo zuya ti in a ril ru chu a hnual ruya atuk zinga chuan bo shu po contest atana practice vuta jenjeni chuan damdoi hi eila I o khadim deu ri la ka chuak lok don ania ti in damdoi chu pe in a leng chuaka dream catcher chu enin alaya chuti lai chuan shiawani mu in a hnunga chuan a zui zela an panni chuan dingin tuipui te chu an clear duna dream catcher chu shiawani hena chuan pe in mangchia zong chu he hian an no bo sakang che mangtha chau alo la khom sakang che ti in a pe a shiawani chuan chu thu chu iringa mo alo ti a jenjini chuan irin phot chuan ka ring tunma ang tho khan ti in a changa shiawani chuan kati pal khatianga no pangchia ang maya che tur kha kanilo sin ti in ko in shiawani chu atapa anin chian thatna ke chelek lek to chu siam thal in rala tangin jiri po chuan alo thlir renga jenjeni hotel alet le nu chuan bo shu chu awa awa ma se chang tu omlo hotel cleaner pakhat chuan jenjeni hne na chuan lekha ron pe a Justin an mutura aron kawa wanga chuaka ni thulo zakin I room drawara khan thil engemaw ka da ava en ro ti in jenjeni chuan ava en ngala bag chunga hian kamis war kha alo om renga lekha chuan he kor hi ila shia em ani na dik taka chuan itana ka design tirani a inhena bok aron let le ta ni hi kalolet le huna hemikor I halai ron mu che ka in be seyania ti in alo ziak boka bo shu chu Justin nen chuan in mu in Justin a music mang chuan a hanzai ma sate te phota anuwa chuan ama music mangina hanzai vele a Justin po chuan tha tingang mai a buk pui ngut maya jenjeni le bo shu ron langin bicha leng ko thong pa in an ti duna bo shu chuan khamini khan ati tak zet thu soin annar na chan chu zota blue fame chu mangai berte an pechina fem thuna na manchi animi alawani ti a shilin kalaka feelings engma inei lozia atilangani ati a jenjini chuan feelings chu kana yelom ma se kan din mun in an lozia hi ngai to lowem ni kalau thonga lom ti in a chang leta bo shu chuan yang jenjini ka sha thin ka chuan engthil ma hlau ngai lo kha wanga du po kani ti in ron changa jenjini chuan kati pal contest zo awazong leila inu pek che ni sia itana hlutak zet sia ti in a soma bo shu chuan ka mulet le ani chuan ibuna ngem ti in azot ngal zata jenjini chuan o bunang ati veta a bo shu chuan mi pani rei tak in koma inzui to te in ka ra hian mangai na alo piang china ati ra chuan anin mangai ni ti an pom ngam chin lawa ma se an che zia ero chiang takin alang chuaka khwareya an shithiam chau china ni keipu in chu katong veta ni ka mangai che jenjen ti in min mangai ve em ti in azot let ngala jenjini chuan ka shalom ti changin awaki sta sewa bo shu chuan min ki samoti in apot leta anin fop ta vonga company lamaron lang ve ta thunga
president chu a office a ron langin aluak chuak chu awak tuara chuti lai chon anupui ron lutin kalila ti in ron kova a omdan chu diklo dewa hriata wangin a thatlo azota president chuan ka thalom kalang ti in an chuak duna a office pon lama chuan awak le thuta annu hne na chuan vakalla nakina kalokal vedon nia ti in office a alu san le a dui chuan phone call dongin doctor xiao lo ni a han lak chuan doctor chuan lo thei lo na wangin a pasal natna le enkol angai viau to thu te aron shil ta dot mai dui mi tui chu alwang ngala an pa hun man thin dan te chungai to aletin atrap zoya president hawin director te le vice president chuan ujiri chu contest an tran ma in video call in an bia a director te chu an hlim em a ma se vice president dui hmelan mu chuan an nui team ngal duya a omdan chu makan ti in an boruak amuk ngal ruya vice president dui chuan jiri angai to thei to lo an pa chu enin a hlim lui thei hlol lova director te chuan an hnalam boy pui turin an chwa san don to a director liu chuan o no ka thei ngil ti in director you no le ama no chu avala le sok soka an chwa sana president chuan khami te pani kha anin po ru riau anin ngai zonga mi ti in an nu chu azot satle a an nu chuan o ti chawina changa president chuan a shetlai bermoka ni alo ti ve a an nu chuan keima hi lom shetlai ber chu ti in alo chang le ta president chuan thithiam lo takin athil soi chu zia zot let le in an nu chuan engmani lo ti na chang le ta daya contest po an chan don hnai to a mi puyan tamin contestant te po anin buat sai mup mupa boshu le jenjeni po kalna ber tur shelovin kil khata an loading ve renga jenjeni po in boshu an amanga ina hlan na kor nge mai chu haboka chuti lai chuan mi pakhat ron kalin US lama apa company dealer jawa alo ni a boshu u fangiranin boshu mutura ron tirani thu ron soin boshu tan room pakhat abuk saksa vek thu asoya chumi room a chuan a shwaita a hei hi room ta ni uina buk sakche ni hi chuan hemi hi penghal tur chein min ti a ti in credit card aron pe a boshu chuan angai lo lalet le ro ative a ma se jawa chuan I u thu pe kani akati nge ngai ti in ada luya akal sana jenjini chuan an bungrwa te chu da in makeup te ron la chhuaka boshu chuan enga tinge ni ka jam riau mai ka voi khat tel na tur po ni lawa atinang nanga jenjini chuan I shok lama diklo dewem ni tui in du empty in tui ron pe a damdoi po e maila thang a ti in damdoi chu phora han tuma a mu zo ta hau lo ka thei ngila ni mai thei ni ka vala le lo ka nge ati a boshu chuan kal to lo mai turin lo shila ma se jenjini chuan a hnung lama lo mi ni tho taxi ka hmanga ka run let le mayang ti in a chwa sana taxi mangin avalet thuai thuaya damdoi chu la in atlan chuak le ngala tola chuan taxi pakhat ding sa chu bia in an thlen tira an taxi man nge mai kha lo ni a driver an mel shet sa lo ni ve bok nen jenjini chuan lom takin a man mo thu shilin contest nei na mun chu apan pui le a kalkonga chuan driver chuan boshu chanchin chu zotin abial pa ni le ni lo zotin an chanchin engemo azota ati ti puilua ma boshu chuan ngak renga contest na hun to wangin an ron kowa hol lama a in son beta a jenjini ron lang le in driver chuan ka phone ka ken thei ngil hlau mai I phone ka lo manglok thei ngem ti in a call du number chu so in jenjini chuan a han type saka phone chu pe in anin beta a kongpeng hnai bera min lo ngak ro ti a shilin jenjini phone chu pelet lo chuan a akta daya contest an chanta boshu le jiri po in mu in jenjini an mu ve lo wang chuan shawani chuan khonge jenjini alo ti fata aron thleng che pang ti a changin a kalsana azaya hundon to alola thleng thei si lo boshu chuan han kola chang thei si lo shawani chuan jiri hne na chuan boshu so ente abwai rutla da shat na ka nei avati sapa an en ring lai chuan ron tlan phein shawani chuan hemido thi zai hun si na lo ti a chang lovina kal pela jenjini zongin a hoi kwala jenjini te poron lang le in motor chu ti dingin mi pahni an ron kala jenjini chu an ron pot chuaka jenjini chuan puitu aw vak vak ma se an omna mun chu afal e mawangin mishing te vel dang reng reng po mu turan omlova in ruaka chuan an lu pui ngala boshu chuan jenjini chu mu in ringin a hoi kwala naw pang pakhatin a ron pana mi pakhatin hei hi pe tur che in min shila ti in phone a ron pe a
kol kallai me kalo ni wangin angai thla a chang ta hala mi pakhat ron tongin ibial nu hi I hmangai ani chuan I mule du ani chuan ka soi anga piang ti ang che ti in aron suya chu vele jenjeni hmuyan charna chu pherin jenjeni chuan local su police ko ro ti in alo aw ngala aka chu char le ngalin driver chuan a bele a ngai thlaro police ko ani chuan ibial nu hi nungdamin I mulawang I omna huna tang khan chuakla car se ni hmuanga chu chu ron khal ro ti in akal na turan ron shila poisa million thum an ron nget ngal boka boshu chu po na chuakin car sen chu hmu a akhala atlan ta ngala rang takin a u kol ngalin million thum ka mamo thu ta milo pe ngot mai te kalo puk lokang ati ta ngal sok soka irani chuan chu tiang zat em poisa chunga tan ngei ti ina zota boshu chuan chu tiang soina man om to lo min lo pe mai ro ti in mang ang trap o chua win a shok to a irani chuan call chu ofin police a phone ta ngala ka unau pa in boina to ka ni ka ring ti in boshu location chu police ne na chona thon ta ngal boka chu ti lai chuan boshu chu zai turin an ron kowa a om tak lo wangin a dot che a zai tur jirui chu ko chuakin moi takin a zai ta a boshu ron lang le in an omna mun chu a thleng ta jenjini chu zongin po na chuan a wak waka taxi driver te chuan an ron hual ta thupa an taxi man driver Carlos chu mu in nangma thil ti hi mo lo ni a ti in khoi ngala tumta a midang chuan pistolin an ron tin ngal thupa driver Carlos chuan poisa chu ilawin ral ring sa MT in poisa chu min pepot la ibial nu chu ishwai hole don nya ti in jenjini chu video call in an mu tir pa renga boshu chuan poisa an ngat zat chu han pe ta ngala poisa an ti fel zo chuan jenjini veng tu pa chu shilin chu pa chuan a chwa san dona bati chu atlu zonga da in chu ina bu pol chu a hala chwa sana pon lama Carlos chuan boshu sana bun lai po chu phel sakin ala tel boka an vai chuan an kalsan ta ngal veka chuti lai chuan jenjeni omna in chung chu a alpuat puat to a boshu chu man mo taka tlan lut ngalin me pui kara chuan jenjeni chu akut an phuar be tata wangin atal chuak thei chuang si lo boshu chuan mei a hlauna chu aron chuak le don a boy le tan ngala ma se in ngai to harwatin jenjeni lama chuan awazwang pheya jenjini kut an phuarna chu phelin mei al salu tukara chuan a pom chuaka chuti lai che chuan yujirui chuan konte sa hne na changin ropui takin choi moina alo dong ve mek boka boshu chuan in kang hlo atang chuan a hmangai ber chu chan chuakin a hlauna chu hmangai na in a hne ta chuti lai chuan police po run thlingin an ron boi som ngala miswal te po kha kalkunga an ron nangchinga an ron shwai len ngal boka boshu ron lang le in zungbun zong le turin tuya chuan a zuang thla a limonga chuan zungbun chu zuk zongin van nei thlak takin a mulet le ta hlau mai tuya tanga chwa nu chuan he plane ta mi hi ka ni velo ka ti kha he tui ke pa hian magic ka da tela I hon vele I thil mu chuan a thong tang che ti le in jenjini chuan tui kep chu a han la a tui kep noya chuan zungbun chu boshu chuan alo bun wa a jenjini chuan zungbun chu la in abun ta ngala boshu chuan he zungbuni bunatang hian ke jeng boshu hian kadam chungin ilaka mo phurna kala ang ti ke intia me ti in anin ko a du tho takin anin fop ta vong vonga company lama how tu te thu khomin an ron langa boshu le jenjini chanchin chu news thar berle mi te chiar hlo berani thu te boshu la tharin record asiam hne zia te chu soin an ti hawa president po inzai ato nuwa company po chu angai agin akal le theita a company a chuan staff ten na an tho map line jenjini chu avalut nola staff te chuan ilo kir to doni lo ti inan lo lom sap sapa jenjini chuan keima chawin kalo kir lo zai thiam lar em po kha aron kir to e ti in chu vele boshu chu ron langin company zom vele turin aron lut ve ngal ta boka an zawai chuan lom takin kutan benga director liu chu ron kal hnain boshu chuan alo ko ngala boshu chuan ti du da veu che katum to lo nia ti in an nui dar dara chuti lai chuan director yu chu jenjini chuan va enin maktilu tukmain ameng phok ngala director yu chuan apum chu zu tin naw alo pai mek chu lo ni in jenjini chuan makti em in avapan hnaya director liu chu ron tlan vatin katani hi ti in yui pum chu avazut ngala in ron le tharlu tuka in nei po kan buat sai lo pha a ti in anin nei na ka chu an sem chop chung ngala
shawani chu mi kara ron inzep lutin jenjini nen chuan hlim takin anin ko a jirui poron langvele ngalin boshu hne na chuan lathar ka phwale to sin inti siak le ila ron ti fiam thu a boshu chuan tuna chuan ka senior ni to a I junior ka ni to boka inhe na tang hian thu ron lak fo ka ngai do na nya ti in an nui bok boka jirui chuan jenjini lam hoin chibai turina kudafa pe a boshu chuwakal hnai vatin chibai kherangai mi ti khan welcome ta mai che ti in ama jok chuan awa chibai ta daya an nui ngal dar dara nalam boy puile tora uti in director yu chuan jenjini chu akawa boshu tan assistant tur kan lak sak do na vo in hi interview ni ania lowa boy pui ta che ti in jenjini chu interview room a aron langzom hala he na hi engwanga ron dil ngei ni ti in a interview nia zona adon ang chu azot tuwa atang ve ta thunga abula chuan boshu thalak chu ron tongin kha kha laro acha aron ti a jenjini chu anui vara The Brightest Star in the Sky si drama chu atop ta a drama recap le turatan in enchak zong drama lo thlang ula vot musang ber kan ron recap le don nya in zawai chunga kalom em e